mitam tak chuan thlan na thaw vel hi an ring lo thina a hrilh fiah na tur an zawng ngat thin ani chuti rualin oi em anom le thunga atong tu te din hmuna hian hanin da ve chinila oi lo ngot chi po ani chia lo kumsang khat zakwa somsari pasaria khan han kir le ila unaw pahnih te chunga thil thleng hi oi lo tu te po in oi lo har sa an ti khopa thil thleng rap thak ani anau pangjok Janet hi he thil thlen hun la hian kumsom pakhat mi ania au Margaret hi kumsom pathum mi ani thung chung konu ber hi Peggy Hodgson ni in pa te lawina fa te pali hi a en kola fapa kumsom mi Johnny le kumsari mi Billy anei bok kumsang kha zakwa somsari pasari August tha a Peggy chuan in hnuai lama a om lain inchung lama a fa te mut pindan bul mai ajang chuan thilri burbur hi a hria a rang takin inchung lama chuan atlan chau ngala a fa te pindana a han lu chuan a fanu te pahni gilkhata laule khura an lo tom choi choi chu a hmuwa a fa te chuan chapur chungin thil thlen dan chu soifi an tuma an naw bilia khum chu maksak taka chet a chet thu an lo soya an soi chiang hlei theilo Peggy chuan thei to pin ben daya han tuma chuti lai tak chuan room kila an hun an jawar chu aron tol sona kongka zon thengrak chuan aron tol Peggy chuan a omna ngaya anor son vele maya ma se ama in aron tol son le makti tak chungin a omna ngaya nor let le atuma ma se anor che thei to reng lo maya thato pa nor poina che thei to ei ilo makanti nan thlabar em maya nu ber po chu achi ai zo vek to chuta inchung kil tin maya chang chuan kongka ki gri chu an shele a anin chunga kongka om zong chu a chhok hian aron rikwala Peggy ti ngai na shelo chuan police a call top ringot maya ni an ina lokala ron en fia turin police te chu angen topa a inchunga thil thleng fo thin te chu a soi fai vek bok tun chum chau lo po hi thil mak tak tak a lo thleng fo to china ama poin a khoi tu mu thei si lawa an chair bawra ka kang vu le a thlok son ringot lai te chu a lo mu fo to china police te chuan an oi chia lo ruya nei ani an ring maya oi lo viau ma se an bo zuya ngai miaw awangin anin lampan chuan an chhuaka Peggy mel an va mu chuan a rui lo ti chu an she thiam ngala rui thu hla mai ani lo ti an shatin mit nge ya thil thleng chu mu ve an du ta ni inchunga chuan an han lu ta chuta le chera ma a ron che son chu mit nge in an mu ve ta a makanti em a po son na tur warvel in thung a om lawan han en fi a engma alo om lawa ama atol son pal ti donin an chwa chu ama tol son na chi zia zang alo ni lo shil fia ngai nan shelawa he thil thleng hi atak big na em chu ngai ven tu le zir chiang tu antama police te an niemo nu chui tu te an niemo paranormal investigator thlangin thil thleng tam tak chin chia ania alar em bokani thasom pariat chung lekin michi shang som thum lain thil thleng hi an ron zir chianga mit nge in an mu ve veka in chung bungra ri tak mania an che son le ringot chinte bungro in vom le pop chinte chu chenom te mai ba ka paranormal investigator te police te po chuan an tong ve china an chenom pa chuan Peggy te na aum la hian kongka ki gri kil tina changa lo chuak chu a sheve a mun tin mai chu a en kwala bangzong nen chuan a en dik veka shilfia ngai na a shelo chum khat phei chu unaw pani te chu bawrua ka hian an kang wa maya Daily Mirror photographer chuan soi atam em awangin an chen na in hi awatlo ve a awat heng chia chu abe sei phak bak alonia bungrua alawin paikwal na samaya mishing omtela thabarin an che chel chula ama nge po bungro thlok kwal chuan aluwa taka deng chor nge ni hetia zirchian tuma anin tlo chin tu te po hian kongka kik thom te chu an beng nge ya sha in
record fu te po an omani. Voi khat phei chu Janet zok chu maksak tak hian a khosa a mi pa o ang tak hian a ron chong chhuaka chu tiang omak tak chu engtia lo chhuak ngot ngian zota me chenau pang chuan a ngong hnung lama changa lo chhuak anga a hria thuina changa a ngong hnung lama chang chuan ama kal tlang chuan a ron chong chhuak ani ber chu a upa zok chuan anawa ena piangin chu tiang omak tak chu a hre thina anawa changa lo chhuak mani se aka chu a chengai mi alawa ama chunga ni ngai lo ni ina soibok a u chau ni lo mi engamo zatin hetiang thilteng hi an tonga makan ti ve hle ni Genetia changa chu tiang o halo chwa chang chuan zo nan zo thina chu mi pa o chuan midang dai ani thu a soya zo na an zo point thatakina chang mai thin akum zate a thi dan te chu a soya he ina an chung kwa an chen ma lo zeng thin an lwa lu ma de uloka boralta Bill Wilkins ni na le a thi dan nen a inang chi a che a Janet point ama kal tlanga chong chuak thin chu a ming bil ani thu a soi ve chia bok kumsang khat zakwa somsari pariata etle Lorraine Warren te nu pa po in zir chian tumin an ron pan ve ta a he thil hi The Conjuring 2 movie lo chhuana kha ania a en to chanin shethiam war to inari noma a movie ang kha chuan etle Lorraine te hian an tho hlok lem lawa ma se Peggy te nu fa chen na in hi a shang nge ya tha ina chen chil ngei ti chu an chiang thunga a boruak an vatem ve mai ni lovin thilmak tak tak thleng te po mit ngei nan va mu ve a record fu po an nei nual ani no pang taksa achanga omak tak lo chuak chin po thui tak an record nge o mai ni lo fai fuk ri le ui bo ri thlengin Janet taksa achang hian a lo chuak ni in researcher Morris chuan a soyani Enfield ti boy tu chungchang hi le khabua ziak tu po anom nuala azir chiang tu tam tak hian atira chuan me chenau pang pahni te lem chan hi ani an ring thina ma se an han fia ve cha chuan atakani zia ha hi pin an soile thin thil thleng tam tak chu ti chop po ni se chair thlok ti velte bungro in paite chu ti chop ani theidan ala oma ma se mishing bawra ka kang vu le me chenau pang taksa achanga patling orol lo chhuak kha chu ti chop vak dana wang hle ang Janetin thir fian a ul koi ngok lai le thir tiang ul koya tum lai te po video record ta oma heti chung po hian tharau swal na tho ani ring lo pol an la om sham tho aring hlel tu te po hian fin fia na an mu thei chuang lawa aring hlel tu ai chuan aring tu an tam jok thawani me chenau pang mai chuan hetiang thil zong hi ati theyarin om lawa ma se kumsang khat zakwa somsari pakwa chuan anin chunga thil thleng thin chu zoi muang in are ve tiala ma se are make mon ti nu po in enge mo chu an tong le zeu thin thomak tak kan she zeu thina ma se amma ang khan thil rap thak deu angero chu an tong to lem lo atong nem tu ber Janet po tu nu thleng hian a thil ton hian ala ngonga mi inengang po in oi lo sate ma se a thil to na hian a chiang a achunga thlengte le a thil mu te hi atak nge yani chian zia ala soi fawani a thil ton te kha a hlau ve hle china a chau pui boka a kham ve chin anu Peggy tan tak po khan a ha thlak don a anchunga thil thleng bel chian tumin engtik lai po in ti buayan to ka chung ko nu tan phei chuan alu hai thlak don lutukani chanchin bumi ten an ron kom na emo an chung ko chanchin le khabua chhuate ne na changin sumpa khat ma andong ve lau boka an chung ko hian hlok na eng ma andong lawa an lem chane mo phwa chopani theina hi a omlo shim ani maktak main Bill Wilkins sa thina chera hian nu ber Peggy po kumsang ni pathum kha na boral ve ani The Conjuring 2 an chan lai po hian thilmak tak takan tonga shilfia theilau thomak tak takan tong renga
photographer pakhat poin film an siam lai hian avatlo ve a hma a ala nei nga mi alo thalak mak le rap tak tak te chu a iPad a aron lang nul ni na soya timak zwal turin ala delete theilo zui a iPad chu thalak kwal na na mangpo ani mi asilawa chutia thalak maksak tak tak alo lang nul mai chu makati hle ani Enfield thashang hi record oma chuan shang na saber polani nge ngeya report chen khata chuan an ina tha alo che chan hi unaw pahnih te hian Ouija board manga tha an kau chhuah awang ni in an tar lang ani ole tuna chuan Janet taksa changa omak tak lo chhuak paranormal investigator ten an record fu kan ngai tha anga in ngai danin lo soive don nia So it slid off to the right, about 3.5 to 4 feet before it came to rest. I checked to see whether or not it could possibly have slid along the floor. I placed a marble on the floor to see whether or not the marble would go in the same direction as the chair did, and it didn't roll at all. I checked for wires under the cushion of the chair, and I could find no explanation at all. The interesting thing about this case, or what's next door neighbours, Peggy and Vic Nottingham. We'd been sitting listening to the knocking, and the woman next door, she called me in. We couldn't make out what it was. I heard the knocking as I walked in the front door, but I went all over the house, checked it, checked the walls, checked everything. Just couldn't make out what it was. So in the end, I thought to myself, well, there's only one thing. I called the My name's Morris. Let me hear you say it. Morris. Say Dr. Belloc. Come on. Let me hear you say that. Come on. Let's hear you say Dr. Belloc. Dr. Belloc. Right, that's good. Shut up your door. I'm going to do it now. I come from doing my graveyard. And I have right in church. Now, how can we shoot you if we can't see you, Bill? By praying to God. Sorry, I didn't hear that, Bill. By praying to God. By praying to God. So, what you're saying is we couldn't get rid of you by praying to God. Yes. I used to live here. And I will tell you some more. And if you don't get anyone else, just let Mr. Work and Mr. Playback. I want you to tell me whether you remember what happened to you when you died. 2 years before I died, I went blind. Then I had an hemorrhage, and I fell asleep, and I died in a chair in the corner downstairs. ole tun chumatan chuan khati zong kha ani le ri pota atop thlenga min langa ithak saka wangin kalom emema ka video te ingai na zong ani chuan khongai takin ka channel he min lo subscribe sak ve don ania